Yungjun lo langin Mizo chu damdoi na chu na hruaya Mizo ero ala har chuang lo Yungjun chuan ano pan lai thil thleng chu soi chuakin atan pui nge ani ti chu soi chuaka ano pan lai lo lang vele thungin Mizo chuan Yungjun hne na chuan thi chu enge omzia ti chu na zot Mizo chuan apa le doctor te anin biak ruk lai a hriat thu chu soin anu chu thi thut thei din hmuna adin thu de chu a hrila Almani kidnap tu chuan Mizo chu aron vin thota akal vele mai Yungjun chu kumkomi chau chu ti lai chuan ani ve thunga Yungjun chuan thi na chu enge omzia ti chu hrichiang hle ma se Mizo hne na chuan soithiam chu har sa ti hle anu chu a thi chuan a mu thei to don lo ani ti chu a hril ta ringota Yungjun chu lano pang hle ma sela a fingwarin Mizo in a hlau lo theinan le chulai hmuna tanga him taka an chhuat theinan chuan thei to pa chu a zankhat chu an mani man tunu chu ariru aron boile thuta Yungjun te kianga chuan kalim Yungjun hne na chuan mi pakhat a hmangai em tan engkim ti in apum chunga no te om thlengin ati hlum sak pha ma se atan chu atok zo chuang lo chumi awang chun pathum chun an thi mai chu a that thu chu a soita buan mai Yungjun chuan mi pa ama po du tu ni lo wang mai main a trap tur ani lo ti chuna hril chunu chu a har chuak zoka mi pa ama po du tu ni ve chuang lo tan no pang pahni a kidnapa a fa ngei po ati hlum bok akal sual thui hle ti chu hre chuakin ama le ama chu in ti hlum ta a chunu chu no pang te ma tak chuan cable war hmang chuan a in ok hluma chu thil thlen lai chuan Mizo chu amu hil Yungjun ero chuan engkim chu a mu vek thunga Yungjun chuan Mizo in chu thil chu aron har huna a mu ve ang ti a hlau awang le thi chu enge omzia ti le anu chu tianga a thi ve hlau awang chuan kongka chu a khara Mizo lo har chuan Yungjun chuan kongkhar lam chu en mi alo tur chuan hrilin chulai hmuna chuan maimom lian tak mai om ti chu hril chu Mizo in maimom tun thlenga a hlau chan po ani Yungjun chuan bakche zong muin an mani phorna hrui chu chep chatin an chuaka Mizo mi chu Yungjun chuan pon an chu ma chu a hup sak tlata Yungjun chuan Mizo chu thla hoin ama a pon a chuak to ngai lo tur chuan a in tiam tir Mizo chuan an len huna in nei adu thu le Yungjun te company in an siam chua barbidol chu nei adu thu chu soi Yungjun chuan ai mu le vela apek tur thu chu hrila Yungjun chuan police station lama pana an mani man tonu chu a hlau em awang chuan atlan thleng thaka niko hrelovin omzui ngal char chumi hnu chuan Yungjun chuan chulai hmuna chuan kal le rotin Mizo chu mu le chu a in be sei tlata ma se an thleng hnu chuan chulai hmun chuan lo thiat vek to hun chu a kal zela Yungjun chuan Mizo chu a thei ngel ngai hau lo a company a interview aron nei khan a mu le masak ber ania Mizo chuan ama po chu a hre to chuang lo ano pan na thil thleng tam tak a thei ngil ti an hriat chu na lom ru hle Mizo chu a hnaya om tir tlatin a hriat na te chu nei let lo se a ti hle a tor le paltlang angkha paltlang ve lo se adu em wangani sanyang lo langin Yungjun chu a thinrim hle a thil tul lo ti in Mizo in a hriat chu a lo tur pui hriat chu chana chu na puwa sanyang ero chuan engkim a hriat chu to thu chu soin khanghun chung zong khan ama chau chu engma hrelo om chhun ani thu chu a soi Yungjun chu Mizo kianga chun letin Mizo chu lo har to a Mizo chuan engkim a hriat chu to thu chu soin Yungjun hne na chuan engwang rei tak chung a zo ngar chung po a engma a hril du lo chan chuan zot Yungjun chuan a thil paltlang rap thlak tak te kha pumpel tura adu wangani thu chu hrilin engma a zep to ngai lo tur thu chu a hrila sanyang lo langin a hriat na dik tak chu a nei let le a Yungjun chu ama angei chun akal sana wanga kidnap ani ti po chu a hre chuak sanyang chu a chi aina thinrim hle anu kianga chun kalin a thil hriat dik lo te a hril lo awang chuan anau chu a thil ti ni hau lova chuan kumrei tak chung chu alo pu to ani ti chu a soi chuaka atoka chuan Mizo chu hospital atang chuna chuak vele ngal Yungjun chuan chawlri tur chuan du hle ma sela na thok tur chuan aron in lan zui ngal Mr. Park lo lang vele in anupui hlui nen chuan ani hmuwa anupui hlui chu alo la du hle chumini chuan Yungjun chuan Mizo ne na hun man adu awang chuan midang zong te chu a ban ma tir veka an pahnih chuan amusement park a kalin hun hlim om takan hmang an ho nu chuan Yungjun chuan Mizo chu aina riak tur chuan somin a hriat na te ane le tir khan a oma nuam lovin him lo ria fa in hriat na tam tak aneya chu tianga om ve a hlau awanga som chu ani
Mizo ero chuan ama in ngei a ria tur thu chu a hrilh Mizo chu aina chuan hoin amudon chi atia chuan doorbell a rawn ria engzun niin Mizo kianga ria chu atum a han mudon tak ngiala khum pakata mut chu an lo ti thang lo bok nen hadam tak chuan anom thei hau lo engzun in lama chuan bedroom pahni awm awang chuan chulama chuan an pheile ta ringwata room hranga chuan a han mudon ren rona Mizo om chu anuam thei chuang lo light an on chuan asira chuan yungjun chu alo ding run mai an han mudon le ta a an lai de uzuk zuka Mizo chuan yungjun chu zai tur chuan a hril ta ringot Mizo chu amu hil ngal mai yungjun ero chu mizan chuan amu hil hau lo thunga atuka chuan Mizo chuan yungjun chu zo na zotin engwang atet lai a hming chu thlak nge ani ti le sanyeng zokin enga tinge kidnap niya in hrian anei tlat thu chu azot yungjun chuan soi chu harsa ati hmel hle Mizo chuan hrethiamin hunrem chang danga chang mai tur chuan a hrel chumi nu chuan yungjun chu anu le pa te chuan aron mu engwanga a hriat na zong anei let nu po engma hrelo anga om nge ani ti chu zotin a thil paltlang tur zo zai engma an lo hret pui lo awang chuan an ril ru ana in anin thiam lo hleya yungjun chu an khongai hle bok an no pan lai lo langin sanyeng le yungjun te school bang chuan an mani lam tura aron kalmek an driver chuan ngak meka an pa in amusement park a siamna hmun tur tlopui a chuan sawmin an kal dun ta a an tui chu a hal dun hle sanyeng chuan yungjun chu kal sanin tui in tur chu a zong a rei tak em awang chuan yungjun chuan ama thua ho mai chu atum a bo zuya ama man tunu nen chuan in tongin kidnap alo ni ta a sanyeng chu ina letin anaw abo ti chu a hria ama awang ni nge yangain in thiam lo na chuan a khata chu chuan aril ruang hung na satak nei tirin yungjun tor ang maya tua chuan a in ngai yungjun thomno te chu in belin yungjun an hmu let po chuan ama azok chu engkim tuar tua in ngai na chu nein yungjun chu a hota hleya yungjun te unaw chu anin ngei thei ta reng lo mai apa chuan sanyeng chu da bo ri mai chu atum mase anu ero chuan adu hau lova chutiang thila thlengani chuan a thi the hial tur thu chu a soi yungjun chuan alo ngai thlaru kara thina rap thlak zia chu amit nge ya chiang taka a hmu to awang chuan anu chunga chuan thleng ve tur chuan adu hau lo niko hrelo chuan omderin aron har le chuan engma a hre to lo ti chuan a soi tatlata anu le pa te chuan thazoka an ngai awang chuan yungjun hming chuan thlaka sanyeng zok chu no pangkit nap ang chuan an chhuah ta a sanyeng chu apa chuan da hrana tum talova anu nen anin hau to lo pha bok yungjun ero chuan an chung ko tan chuan engkim chu atwar thung yungjun nu chuan chu thil chu an hriat chuan arel ru chu an tharin a fapa te chu an lai na thar hleya in thiam lo nei na khat bok pona tang chuan Mizo chuan alo hre phave vek bok an holam chuan yungjun chuan sanyeng hmu chu adu thuta awa ho in sanyeng hne na chuan an no pan lai khan tor hlel om chang tam tak oma masela inrem taka oma du thu chu hrilin anu le pa te ril runa lai hmu adu to lo thu chu hril Mizo le yungjun chu yungjun in lama chuan an honga Mizo chuan yungjun hne na chuan engthil po ni se zep reng ai chuan in hriat thiam ton tuma soi chu a that zok thu chu hril yungjun chuan Mizo hne na chuan aril ruput mang tak hriat adu le du lo chu a zota Mizo chuan adu thu chuan lo hrilin yungjun chuan a kis ngala zoimong chuan Mizo korkil chuan phel yungjun chuan chu zan hlutakin an hmang tur ani ti chuan a soi masela Mr Park chuan aron call thuta apoimo hle ani ring chuan yungjun chuan ala Mr Park chuan an company elpui ten an contract sign pui tur te chu an thlem lung oi ti chu aron hrila chuan boina chin fel dan tur chu ngai to zui ngalin an pahnih ngei chuan friends a chuan an deal sign pui tur te chu zuhmu chila zu thlem thluk ngei chu an rel hluta a chutia anin biak chung zong chuan Mizo chuan wain chu alo in chara yungjun alo let le meu chuan alo mutui to hle atuka chuan Mizo chuan yungjun chu a thomno te siam fel puin kar khat lai mai an hmulo tur chu anin ngai ngal der mai yungjun chuan thei top chuan an boina chin fel tum chuan hma ala chara abei sei ai hma chuan an zo fel thei tuma hrilh lok lo chuan office a chuan ava in lana an lo be sei lo tlang hle Mizo le yungjun te chu lunch ei tur chuan an chuak ngala an let le nu chuan jia chuan Mizo hne na chuan an president le an company thok vek an in date nie thuthang om thu le thalak ada thu chu a hril Mizo chu a phut zoka thalak chu enjui ngalin ma se thalak a chuan meche mel chu alang lo hlawa Mizo chu a thahuai mai masela jia chu hetiang lam thilman thiam ngang mai hi ania
chu thalaka meichin bracelet abun le miso bracelet bun chu in ang chia chia miso chuan a bracelet ang chu tam tak awm thu chu soina pha masala jia chuan thalak chu han zoom in yungjun wain inna nova miso mel lo lang chete chu azuk mu fole tatlat mai miso tan phat ngai na om talova zep saklat tur chu na hril taringota jia lo langin Mr. Jun chuan zu in puya chu na soma promotion a mu thu chu lom pui tur chu na som Mr. Jun chuan zu chu a invest sek awang chuan a tong du ta hleya jia hnen a chun a chanchin te chu hrilin no pangte ani atangin an chung kwa chu an re thein din mun a cheve hleya anu le pa te po innuam sain anom man hau lo Mr. Jun chuan anu pui fanau ten chu tiang chu tong ve lo tur chu na du ema chumi awang chuan in hlo char charin thahnem ngai tak le in rem chen taka a kho sak chan ani thu chu hril nupui anei huna nom sataka an chen theina tur in leina tur a khol trau trau tho chu jia chu a hrila miso te pahnih lo langin anin ngai ve to bok nen hun mandun chuan chak to hle yungjun in lam chuan pan ngal masala miso chuan kol pakhat dongin apa chu a concert lai a chet suala wangin damdoina thu chuan on hril miso chu vakal ngalin ni engema chen chu apa chu en kola company a let lein yungjun chuan chonhulama aina kal tur chu na somzui miso chu apa boypuin a boy vereng nen company thil boypui tur lo tam ve bok nen yungjunin aina local tur atur ve chen awang chuan aning deuh hleya miso chuan yungjun chuan atur reng ni a hriat thu le pressure apek tamma ma thu chu hril yungjun chuan Mr. Park nena chuan hril vatin Mr. Park chuan miso chuan ngai zong anei voi khatna nia anon na satlu tuk chuan anin mai tur thu chu hrilin yungjun chuan miso chu ngai damadil ngala ado tei tur thu le atur vut vut to lo tur thu chu hril masala chu mizan chuan yungjun office bang chuan ain kota chuan miso ina lo ngak reng ti chu awanghu miso chuan cover ma chu akianga om tur thu chu hril yungjun chuan chu tianga miso akianga om reng don chuan ain sumzo arin lo thu chu hrila mase miso chuan poi ati lo thu chu hril ve mai atu ka chuan an pahnih chuan yungjun in ano pantet laya akom to le a thiannu restaurant a chuan an kal yungjun le a thiannu chu an close in a thiannu la chuan yungjun chu a mel that thu le a star thin zia thu chu a soi yungjun nen chuan an nui bor bora yungjun nen chuan nui bor borin chu tianga yungjun om chu miso chuan avoi khat mu na ania miso chuan thik chu ain ti du lo masala a thik ru hle chuminu chuan miso pa motur chuan vakalin yungjun chuan in mel hriat tir mu mal tak nei chu atu masala hospital reception a anom lai chuan miso pa chuan an pahnih chuan ron muin aroma kal ngal tur chuan a hril yungjun chuan a hril ta topa a fanu nen chuan an ngai zon thu chu a hril miso pa chuan a rem ti lo thu chu a soi ta rup mai yungjun chu phone chu lo ri in apoi mo em awang chuan phone la tur chuan room atang chuan a chuaka a chu ve le chuan miso pa zia chu in thlak thutin adu lo der vel mai ti thu chu miso chu a hril alaka yungjun chu ain pek zo theina na ti mai ani thu chu a soya company lama ero yungjun le miso te thlak thar chu darin ain ngai zon thu chu an lo hrevek to a miso tan po chuan zep ngai na om talo ani tin khosak dan ero chu a chep pha ve deuh hleka bedroom a chuan me section khat chuan miso chu soi chia in kumko chuang a thlem hnuwa chuan a hlo tling ve thei ta lom ti te chuan an soi gia te pahni chuan lo hreru karin miso tan chuan hanin phek nuai mai po chu an poisa lo hle an hriat chen em awang chuan mi te soi ang ani lo zia an hriat chen baka yungjun chu a phu tak zet ti an hriat chen em awang chuan nia miso chuan engkim chu yungjun lakata zep tat tur chuan angen Mr. Park chuan miso in boina relna le huana tam tak a hlo pha ti chu hrilin yungjun chuan a hriat chuan a thin rimin a hlo fa te chuan an hlo chu an mutlak lo ni te chuan a hria Mr. Park ero chuan miso ngai tu ma satur chuan a hrel miso po chuan nuam lo ati ru ve hle yungjun chuan aril ru ti thoven nan chuan chhopuya chuan a som miso chuan an bo ruak wangin yungjun chuan ti hlimatum ti chu hre thiama company a tho chun zom zel tur thu le bidang ten an soi sel chu enga tan ma angai lo tur thu chu a soi yungjun nen chuan in ti hlim tonin anin fui phur ton thar le thina in kop om reng po an lo ni atu ka chuan boina thar lo piang le in an company design chu an elpui te company chun lan store chuan an chop chuak ta lu mai thei top chuan chin fel tum chuan han be ngar ngara miso chuan na chu rol khai tak chuan semin
aso thei ang ber tur chuan nakal dan tur te chu an siam fela kar khat lai hun man na tura arin kha dar kar som ni pali chung lekin an zo der mai Mizo rem hriat na zar liam liaw ania yungzun po chu alomin Mizo lo tangkai zia chu a hmu an na te an zo fel nu chuan an ho ve thei ta a Mizo chuan a hna nuam alo ti zia hriat chhuah thu chu soin tho chhun zom zel a duh thu chu a soya yungzun po chu thu chuan a tilawm hle Mizo ina chun kalin inkis an tumlai tak chuan Mizo pa chu ran au thuta adam chian ma chu Mizo ina chun omatum chu lo ni in ara hruain a ti pui ta luam mai Mizo pa chu anel omin yungzun hnena chun thuron hrang hranga peya an rui dun hle Mizo ero chun in lama tang chun alo ngai tu ve em thung rui zet chun yungzun le apa te chu anon honga ato ka chun Mizo chun a tho pui te hnena chun a ban le don lo thu chu a soi chuak an lom tlang hle a yungzun ero in Mizo propose dan tur ringot chuan ngai tua yungzun chuan Mr. Park chu ronin internet ate chuan an zong kuala adu thu sam ero amu theilo chumitlai chuan Mizo le a then te pahni chuan zu in hovin anin kom hova Mizo bathroom a kal zok lan chuan a phone chu rin an lo chang yungzun ni in gia te pahni chuan Mizo chu a rui to thu le hroya ngai thu chuan lo hril yungzun chu chulai hmuna chuan ron thleng zui ngala yungzun chuan Mizo chu hruai hongin Mizo rui ve deuh to chuan arel ruput mang te chu soi chuakin chu chuan yungzun chu atilim hle atoka chuan gia te pahni chuan anin thiam lovin an vice president ber an lo fiam vak mai chu nuam lowan ti hle masala yungzun chuan office chung le pona thil thling te chu a thliar rang thiam hle thunga gia te lo langin Mr. Jun nen chuan anin hmu chuan gia chuan thil hriat chu anei zoka a phone an en chuan zanlama a rui lain Mr. Jun hnena chuan adu thu le anu pui ni tura som tura adu thu video a record chu alo va thon ti chu a hre chuak gia chu a zak hle a masala Mr. Jun chuan a rui wang mai ani thu le ati tak tak lo ani ti a hriat thu chu a hrel gia chuan chu hun chu a rel ruput mang tak tak soi chu hun ni in a hreta a Mr. Jun hnena chuan adu thu chu a hrel masala Mr. Jun chuan hna chau ngai tuaria sum khol phot adu thu chu lo hrila ngai zong nei man alani in ti lo thu chu na lo chang yungzun lo langin anu chuan a ron khola a fapa le a secretary te chu anin ngai zong ti thu thang chu lo hriain yungzun chu ain lama kal tur chu na hril yungzun chu anu chuan Mizo ne na in hnai ri vak lo tur adu thu chu hrilin sanyang nen anin kar a that tran ve chawa Mizo le sanyang te in kara alo ve bok nen anin kar that chho tran mek ti che to lo tur chu na nge na sanyang chuan chu thil chu lo ngai thla in an thu sei chu chul a ti lo thu le anaw le Mizo te chu an lo in hrerai dei to zoka an feelings te anin shet po lo wanga lo la in kop lo chau an ni thu le an pahni chuan in zom na thazok tak an nei thu de chu a soi sanyang chuan yungzun chu Mizo a propose dan tura chuan puin Mizo in angai na tur chu ngai to tur le aro puina in nga lo tur chu na hril tlaya chuan Mizo chuan yungzun in aina kal tura ati awang chu na vakal bati le pe parakal dan tur in zia na hi awa hmuwa Mizo chu kal zelin yungzun chu piano kenga thu chuan awa hmu yungzun chu Mizo tan a zai zo nu chuan thutirin Mizo chu in nei pui a chuna som ta a Mizo chun adu thu chuna chang atoka chuan yungzun in Mizo in nei pui a som ti chu adar ta chiama yungzun nu po chuan lo hrein Mizo chu kovin a hroi chuaka bazar puin Mizo chu hnial han tum vi ama sela ti ngai na omlo atoka chuan Mizo chung te nen chuan cho chu an ei hova in nei ni tu te chu an rel masela Mizo chuan thomhno le bungra hrang hrang a lei sak te chu alak thei lo thu chu in thlasung tak chuan hrilin nuama ti lo thu le phu po a in ti lo thu chu a soi yungzun nu le pa huat thu soipal chu Mizo chu na hlau hle masela yungzun nu le pa te chuan an hre thiamin an fel hle a in nei in bot sai ne chu tran ania Mizo ero chuan in nei ai ma chuan anin nei laia an company lo en kol dan tur chu a boi puina sazoka yungzun chu alung oi lo deuh Mizo chuan adik lo ti chu hrein amu kor tur nen chuan yungzun chu zan tlai to taka chuan ava surprise a gia lo langin Mr. Jun hnena chuan ama hun adona sat lutuk awangin a in ti hrom tur ani lova kot pakhat chau nei lovin ama tan sum tho chho te chu mangve tur te chuan hrilin chatui hnai tak tak te chu ei fo lo ma sela in thla dul chang om ve tur ani ti chuan hrilin a kal san zui
in nei don zan chu ania Mizo chu o nau tenin chun hun mangin anula dam ve se an hlim tlang hle ang ti te chu an ngai tua Mizo pa chu local ve bookin ala ti ngai reng lo chu Mizo tan liu chuan ti in alu chu aron me ta in nei ni chu ania Mr Jun chuan gia hna chuan athuron te chu apom thu le atana hun ain siam ve to tur thu chu soin gia chu adu thu chu a hril ve bok Yangjun le Mizo te chu anin nei ta a an moi dun hle an no pan lai an thulo in tiam an len huna in nei tura ain tiam na ngei chu ti hlo tlingin kumkhua om dun to tur chuan anin tiam fel ta a